Doctor chuan I kai pa chu ngai tua omani lo thu lo shil ta hlau maya ma sia check up pui tling nei angai don awangin hospital a chuan ha dam ri sia du ani khatia thin rim thut to tu pup kha a hlau thong hle a bp sang le zwal mayang ti hlavin ama in damdoi in lam chu awa khola lo ni a I ka in apa chu ompuin biak lum lama han tum thina kamudon ti na lo be tha du lo Guangzi an puan sin that tir vatum po chuan a lo du lo bur pon lama an chhuah hla ni ro chuan tho vutin exer te chu avala a thingpui te in pa in bal hla te po ei tuam angloya pon lam chu awa bi chin duk duka thut thlenga I kai lo mu thlu chu wa hmu in lainat ang reng tak chuan a thlir vungvunga Guangzi a thil lei ho a hmu ve le ruma chuan a lut ngal zuk alo muthoi fuati ero chu a shelo thingpui lo phai te sleeper lo omson te a hmu chuan Guangzi chuan apate chu a mengren ti chu a hria a I kai hian a holo chenia nangma do da zonga ompo hi a du lo ina chwa san hnuwa po kanu le I bo te hi I chan china zotin damdoi ei le ei lo te hi angai tua reng thina sin atan chuan a lei pathian initlat ti ina shil I kai pa ero chu angoi kura a rilru ero chu a khoi ve deuh chuan a lang I kai po in pona tang chuan Guangzi a thil soite chu a lo sheru vek zinga chuan nulani le I bo te chuan an lo tlo vata an pa in a hlau thon wang rengota damdoi in a kalti a han soita ka chuan nulani chu alung oi lo hle an hlau thong bok nen no pangchia lutuk ti in a haw na samai doctor po lo langin thil dang chu a thaveka ma se ilung bulai hian thil dum enge mukan hmu a engchiange ani kan zir chiang photanga chanchin kan in shile don nia alo ti a chu vele Mr ina chu a khu tawak waka a chaw le ngal ta em mai ani a buai thlak thin nulani nan pa chu a ompuya midang ho ero chu ti turan nei thewa wang chuan an hori hloma I bo chuan apa in a hauna te chu angai tua le ta a in thiam lo thona in apa po chuan a tui zong te a tui pui lo awang chuan a rilru an a hle a chap deuh phur mai office lama po boina chuan I kai chu a kian san hlei theilo hua case boy pui ngal vatangai boxi apa lo dam lo bok nen a rilru a ha hle ma se Guangzi chuan apa chu a lo boy pui tur thu le a hna te chu thataka thok zok tur chuan a lo shil hospital lama chuan vakal ngalin supa ken sakte chu Mr ina chu pe katuma ma se a lo la in la hel deuh tlat ai thei zong thil dang lei tur chuan a chuak zui le ngal fa pachatak chuani ma se mak pachatak ani donim ti kan shelo arem lawani mai a lo la ti chal chuta nulani chuan ingai to omlutuk lo boka in lama ar chu pek te ngai sia kawa hori ange Guangzi hian alo ompui riang che ti ina hosan ngal dai a fa pachat na chuan an pa rilru chu a hne nge ringtlat ani Guangzi chuan thei hrisel tak tak te chu azuk leya Mr ina chu ei turin ati ma se a om lai chuan a ei du mi alova a om lo ve le chuan a lo ei ngau Guangzi po chuan a shelo der ta zoka Mr ina test result chen khat te chu lamin doctor hmu ngai zong te po chu ama chuan a hmu vek boka chuti chung po chuan ka fanu nen hi chuan in copy karem ti theidon chuang lo kalaka hian fel chhuwa vak du su ti zong chu a hlo chhun chu ani ti buai reng du to lovin Guangzi po chu pon lama chuan a thu chhuak le lama I kai te po na thokin an lo la buai chara akha tokin Guangzi ndian chuan chanchin anin shil ton zeu Guangzi muthluk hlan chuan Mr ina chuan a lekha ken lai te chu awa bi chianga a test result te ani ti a hrimaya a ruk tak chuan a buai pui that em awangin alom ru hle atu ka chuan Guangzi chua ti puya hetiang hian lo boral ta thutila tunge ka chung te hi lo enkol ta angle I kai la upato boxi a pasal ala nei boxi lo a fa te po ka hmu ve chak viawa sin mule ati chuara chutiang thil soi su entin mai om don hlei nem Guangzi na lo ti chuan I bola
eme zawh nan kum hnih a langa ya lo fel ta sila a pheikhawk chu a hral tak tak a ngai dawn chu ani mai a a tih leh chuan guangzi chuan an thil sawi lai chu thlakin I kaite naupang lai chanchin te chu alo sawipui ve a an ti tui te phian mai I kai po in ngawi rengin a pa te ti chu alo ngai thla ve renga guangzi an lo hmu in thil ei turin a chhuah pui dorte a chuan ibu an thil alo ei mial a a re em awangin mia ni chuan a ngai tua dewa awa zawng hmu chuta chuan ibu chu a pa laka alung oi lo zia te soin alo vui hluam a ka u le ke hi naupang chhia po kan ni to lova ka pa hian kum thum mi chitin min chit renga a du dani min om tir ratum ani alo ti bui buya nang te chu pa ngai sak tu ineya iwan nei ngu zo ka lom ke chu ka pa hi sum do na thila azin reng thina kar khata voi khat chau te min lo be thin miani na lo ti chuan ipa laka chuan I vui ve em tin a lo zot ai a chan chu ka pa nia chung ko ei zongin a buai em boka ka hmanga ya wangin a laka chuan lungoi lo na ka nei lo engmi po ni sela engpo thok sela ka pa ani na adang lam lo chung ko tan hian kan poimo thewa kanin hmanga in kanin hrethiam ton thin tura lom tin a lo chang le a thlalho te chu pung om lova puk tir alo phala ibo te chu damdoi ina an oma wangin trampui ve adu ani ma siani ro chuan poisa chu la du lovin ina chuan a ho a pheikhawk zong te le a kor tha te chu a peka khung khomin dor pakhata chuan awa shala ma se aruk tak chuan a ui hle hloma poisa nei ve le let le atum ve chang ani chutianga natna khuma a han mut ta ka chuan Mr. Ina po chu angai tuana akal thui khop mai mana changa aruka halo khol ve chang thin poisa te chu adam huna nulani ne na zinna atana atiani a ma se natna khir khan tak te alo nei chuan chunga poisa khol te chu a in enkol nan a man nge ngai don boxi nulani ero chuan a hrioma po anuama po ti in kan tiam to a kabulai om chung chuan ka hlimani mai ti in alo hniam ve zunga ibo chu hospital a chuan lokalin a poisa khol tlem te chu a u alo pe a pa chu vakwa in pa ka thiam lo ani hetei omna chan hi keima awang ani ka pheikhawk le korte po kha ka hral vek to chung poisa te chu in enkol na atan I hmang ve don nia eme po thatakin kapas nge yang fa te po kala nge don ani ka hmangai che ti in awa tap tong zwa apa chu adin hmuna thawak lawe mo ati ani ma sewa nei thak takin a result chu alo thalawa hospital chwa sanin in lama an ho ve theita I kai pa po a hlim le to hwa khop mai ma se ala in lami tak deuh chu ta guangzi chu pomril ru deuh to ma se a han ngai tua chian chuan thil ni thei ni in a hrele thin bok si lo nulani le a fapa te pahni chu bazara chhuakin thilan leya I kai le apa te chau chu ina chuan an om guangzi hi mi pachata kania ma se ka fapa ang chia kalo en thin ani engtin nge ol sam taka kamak pa ni thut theyang chenom khoveng te pon engtin nge min soyang aza thak don lutuk ba ka nang ai na no pangzui le ngal bohi mi papui tling le hlo tling tak nom sata khasiam thei tur che ila tong mang guangzi hi nei ro chuan har satna tam tak I ma chhon do na sin ngai tua te kumsom hnuwa chuan kumsom li chuang ni to do na ani la kumsom thumvel chawala ni do na mi pa te hi chu an that chung hi re nia in chhir hlawangi o ka ngai tua awang che hian zana po ka mu tha thei lo asin thui oi thin kha iril ru hi thlak mai ro ti in a fanu chu azil pa mola kapa lam ka zir du lai khan I phal lova piano ka zir chak po in I phal chuang lo kan skula ka thian ten min ti du da in ka ti let ve I phal lo boka skul da nga min da dai zelani kha ka zir na le ka hna zong te po hi nangma thlan vekani I thu hi ka zom lo ngai lo ma se tu na chuan ka pasal tur hi chu ka thlan ve tur ani in ka hria ka hring nu na hian mo phur na lak ka du ani zelina kha mi hlo tling tak le thatak ni in alanga
in nei puya po min som thlap bawk ma se Beijing a ka kal chuan ka hna le ka chhung te ka kal san cheu angai dawn ani chu baka abula ka om chang khan maktak maiin ka ha dam lovin anin om rutla thin ani I kai chuan alo ti ve thung ka fanu lam zirnan le piano zirnan poisa ka nei lo wanga phal lo ka ni nang hmeichhia naupang te khan mipa tu ma I hne thei dawn lo ti ka hrebuka kha naupang sual tak kha arukin ka hawa ati buai ngam to mi halo chi kha zelina khan hlim takin asiam thei tura chi ka lo ngai tin ni engpo ni se guangzi chu a tha a in hlim thei dawn a ihria ni chuan en chinila duilo thlang sual ani le ipa kala om thawa lom apa chuan alo ti ve ta hlau maya an pa fa chuan hlim takin thingpui te chuan in dun ta zela an hlima wangin an mit tuit la phungin an nui theita ani guangzi chu an bazar zo hnu chuan an in lama chuan a hawtlang hnala I kai chu lungai deuhin ina chuan alo let a mit tuia tla deuh pur bawk si a guangzi chu alo hlau thawng hle apa in alo an khum le vakani a ring ani masia I kai chuan apa nen thataka an harsat na te an chin fel to thu a soya a hlim lutuk awanga tap zawk ani thu a hril an chung ko buai na chu chin fel to ni ma sela hua company ne na an buai na ero chu chin fel alani ve tlatlo an pi ber mutur chuan hua a chuan I kai chu avakala a man ma chu chuta chuan a ngak ngat a ho tur chu lo aw dingin SC te chuan tho ho an la du reng thu le rem ti pui ve mai tur chuan awangen le ma se pi zui chuan in company te chu in house a lom zang na dom na po min pek in hnya lo kha tuna tho ho I ron soi le a nak tu ka enge in lo soi le ang hetiang company tho pui hi ka du lo alo ti mia mai ma se I kai chu a beidong mai du chuang lo pizui kaltumna original animation exhibition a chuan kalve nge tumta a pizui chu biak le dan tur angai tua char Mr. Inapo in an nu bula chuan a fanu te in lai che na chu en china rem ti ve tak thua shila nula ni po chu alo hlim hle an fa tian om lo huna le I bua hostela om nuwa chuan motor le ya khal thiam vata zin kwal vela chak thu chu hlim takin alo soi ve sura an phur dun nu pa ngang mai leaf ko pulte po an hna ve an buai thin si a in hmu na hun po an nei thei meu lo anin hmu chhun po in leafa thawani a irani chuan kaldu na poimo dewani thu soin thu tampo an soi le man chuang lo exhibition a chuan thalak tam tak pho chu ani a I kai po chu avakal tangei pizu I thalak thlir lo ding wang chu va hmu in ava bele tho ho chu an du thu chu a soi le a ma se ani po chuan alo la hnar le tho a hnu deuh chuan guangzi chuan pizui chu lo hmu ve le in painting pakhat chu a du zawng ani a rin thu soin alo en tir ma se chu le kha a chuan SC le hua te an tho ho thei dan tur le an hlok dan tur hlir te chu alo in ziaka guangzi chuan milem te siam le zungin a en tir in company hian Chinese style hi choinun in du ti ka hria a ma se animator du tho samin la nei lo ti po ka hria chuan he plan hi kalo siam ta ni hi tina hril engei ming guangzi a contract ni yem animation company pakhata director kani pizui chuan guangzi chu thopui tan alo du ngal em mai hi alo ni a lemziak a hne so in a thiam bok si a an tangkai pui viau do ni na hria pachena po lo tong ve fatin an company ne na tho ho chu an du ni chuan an in huam reng thu le guangzi chu a hnuai thok me kani thu te alo soi ta zunga pizui chuan I kai chu office a chuan ko phein tho ho na thu thlung chu an ziak dun ta ni ma se an na tho te chu a that le that lawan en chin photanga chumi hnuwa chuan tho ho na puitling tak chu an nei don chawani teibula guangzia ku chuak a hmu chuan I kai chuan a ru kina lo puile to ani ti chu a hre thei ngal maya hua te chu guangzia te ne na tho ho an du ni chuan SC te po chu an tho pui angai don ta ni
friend ka pawh chu thuthar chuan a ti lawm hle a live broadcast department te chu marketing department lama in sawn let leh tur chuan a hrilh I kai fe chuak thulo hon chuan hnathawk dang te pawh chu a ti lawm hle tunah chuan ibo pawh a piang thar hlo tawh lekha a zir ngawrh ta hle lekha zir chu ning hle mahse a pa duh zawng tih hlawhlin chu a duh bawk si ani mi ani erawh chuan video tam tak i siam tawh a fans pawh tam tak i nei bawk a livestream hlawhtling tak i nei a sin engtin ngei ban san mai theih I pa chu a dam tawh thova a pawmpui ve mai ang che beidawng su tin a lo fuih ve thung chu chuan chakna pe in ibo pawh chuan a pa in ala rem tih pui mai chu a be seya livestream pawh chu a nei chhun zawm le rei taka rehna chan chu an chung kolama buaina a tawh wang ani thu te a soya pheikhawk te chu a fak chhun zawm le ngal chutia nuam te taka a life lai chu mi ani chuan ibo pa chu alo entir ve meka ibo chu milar tak ani tawh thu te a life ringot pawh en tu mi nuai thum a nei mek thu te chu a hrila a lo fak ve molmol bawk a pa chuan a hmet sual pala cheng sing khat a thon pal hlo mai le ngal ibo chu ko chhuak vatin a poisa thon te chu a hmel sual wang ani thu le thon let le turin a lo hril kapa livestream ka ti chhun zawm zel hi rem ti em ni tin ibo chuan a lo zawt MA hi thatakin han passport la I rumi khar phui dawn chuan ila chhun zawm thei mai thei tin a lo chhang ta ibo pawh chu alom kher mai livestream chu lockdown riawa hriat ta ka wang le ezon na atan pawh a tha dawn riawa hria in naktu ka chang hian live ve toila tha ang ti in a lo phur hle nulani pawh in mi ani chu a voi khat hmuh na atang chuan angai na nga hle a phuang na in a fin reuh zia te chu a lo fak hle I bial nu em ni ti in ibo chu a zawt ru a nilo thian a lawm kan ni ti in a za dewa wangin mi ani chu ibo chuan a hawtir ta ringota mi ani na ke ti nat palawang chuan ibo chuan a paw haw ta lop lopa an thaw ho ta ka chuan gwangzi pawh I kai ta office a chuan a thutna tur an lo rua hmanlawk ve diama a puina zong zong te awang khan I kai chu a lawm tak zet ani thaw ho lo phalsak tu pachena chunga pawh chuan an lawm hle bawk irani nen an ko phei ve a mala kho zel dan tur te an soi ho pachena chu a fapa in a lo khola irani chu bia in thon thu hril turin a lo ngen an chang chheta lutuk mai chu I kai ta chuan an lo ni ru tet tet ina chuan irani chuan thon thu hrilin u a chu timu hi la pachena nen chuan an in nei me lo na in u anangen tlata wangin an ina chuan avaleng phei ve ni an in la chu no pangthil chuan alo hnuk ang reng khop maya banga thalak le milem hrang hrang an lo tar te chu irani chuan a enkwal dun duna milem pachena na siam alo tar te chu alom phiana thiama ti hle chuti lai chuan pizui pho in gwangzi chanchin te chu internet lama chuan alo chui chiang ve char char boka hua te le SC te chuan an thaw ho na chu twang takin an kalpui chho mop mopa SC lam chuan ro man na ti an lo siama pizui chuan va entir ani po chuan siam that po ngai ti lem lovin alo pom thlap hua lama chang po chuan gaming streamer lar tak pahnih an lo thaw ve boka mi ani te ho nen chuan live stream chuan nei ho ta ni entu po chuan thahnem khop maya product po an shal tha hle a top lama phe chuan an product zor chhuate chu an shal zo vek thei hialani an vai chuan alom na atan zanre ei ho an tuma pizui po chu alo lang ve vata zanre ei puya chuan an lo som ve nga zat ma se ani chuan chulama chuan kalo tel ve lo mai ange helai hmuna kalo kalna chan jok chu gwangzi hi a fala bia ka du wangania alo ti ta daya hua company ya chuan full time a thok turin a som du alo ni a anin beril ang reng si a engi an soila chu an she ve bok si lo irani le I kai te chuan lau thong ru dep dep chungin anin belai chu pon lama chang chuan an lo clear ve renga I thaw na company hi ate si a lo thatak ka peng che I thaw that viau phei chuan promotion po I mungal thuayang ti in a thlem ta ani
chu thlem na du om tak mai chu pom mai cha kom viau ma se guangzi chuan atang ma chia hai the ni in ain shelo pachena le ka tho puite nen hian project kal lai me kan ne ya ka ban san le dei chuan engtin nge min nga yang tundin hmuna chuan isom na hi za om viau ma se ka hnari photang che ti in achang ta zo kani chua thutluk na chu I kai po a shil ve a ani po in ama du thlan na chu engpo ni sela apom pui vek thua lo shil musena an kholama anudam samlo kan tura a ho hlan chuan I kai le guangzi te chu mitme ven tur omlovin kartop chol chu in lama an hmang du na an pahnia thalak dun an lo la nei mu mal reng reng lo ti she chhuakin thla te an han la dun vela zan lama chuan I bo le miani te chu an te chhuak du na biar te an in dun I bo chuan acha thlak ma chuan miani chu a fo pa a lo lom hle ma se ani la chuan engma a shezui ta der si lova miani chu a rilru anuam lo hle a min du lawem ni ti in a zot ta ringot ani la chuan engma ka she to lo tak tak kalom a lo ti zel bok si a du ve emo a lo ti to nen a zak lutuk rilru na bok si chu miani mihlim thei tak po a chap ta zoi zoi mai le I kai le atim ten ha tho thata wang chuan Frank ka chu alom hle a vice director a chuan a hlang kai zui ta ani pizengi hmun kha ala ruak reng boka I kai aya phu anom chuang love Mr Kong anen chuan an lal da na lawin ang ta chia mai director a kai sang tur zok chu an na tho danin ala shil le mai don ani anau te ho po chuan I kai chu an lo phur puin an lo in ti thei ve hle tuna chuan mi ani po a in chei dan te athak ta veka pa thung anga in chei te chu adu to lova na rungot chungai twa tum ta ni zelina nu chuan I kai chu lo bia in a fa pa chu adam lo thu le anun na chan him sak sham turin alo ngen zelina chu aluana ta wangin avain entira brain tumor ani ti an lo mu chhuak ani ome treatment lak ai chuan thi mai po ka du zok ti in chana lo kho tlat mai alo ni a in chen to ma se puisham tur chuan zelina nu chuan alo ngen miao si a I kai po chuan a rei tak alo sha chin chutianga natna khir khan tak mai atok ta chu alai nat ve hle a guangzi po chuan I thu thu ni mai ti in zelina chu va hmu chu thain an sheta ni guangzi chuan pon lama alo nga ka zelina lung oi lo la chuan engei lo ti don min nui sat turini lo ka lem ni ka thi mek lai hian in hlim viawang chu ngei om deuh hian alo ti a zelin chu tiang ani lo ani chuan engei lo ti don lodam thale po ni la enge om zia nei engma nei ka nei to lo hi kum tam tak lo fa mai hian ka lo thok ve to eng case po mi lak pe lo thlengin rim taka thokin ka chingfel thina sin hetiang din mun thleng tur hian ka thei top ka chhu a ma se he ka natna awang hian chol lai lok tir ka ni ta ni chu ti in alo ang buan buana zelin hetiangai om hian tunge hlimbera irin nangma isik tu che ho khamule nange ro chu atwar tu chawini iti thei om chun chu dam thatle che ani damla tungei ni entir le ta che I ka in alo ti ve thung chuta chuan ilo buai ve na tur om lo ome inu in min lo bia a an ngai tu tak zet che ani khovela thil ol samberi sha em beidon na hi ani I hlawani kha inep e mai heti hian I beidong mayang mo I kai chuan athil ken sak zelinan apai dar sak te chu charkho min a ho san tari a I bo chuan mi ani life flight te chu alo en ve a ri deuh sana thil thleng kha she chhuak turin kongkam dor an cholna kha na vakal le a chuta chuan dor ngak tu chuan mi ani a fo chungchang te chu alo shil ta ni a she chhuak ta kwar kwar mai mi ani chu ava text nga la ngai dam ava dil ani la chuan thei ngila malam pansan alo tum deuh bok nen alo chang du lo ngun taka zelina ain ngai to vung vung lai chuan I kai alo kal le a tun tum chu a style alo thak deuh lawyer ani hnu a achakna case masa ber file chu alo kenga a entir
atira chuan lawyer ni chu poisa hlo chhuahna ni rungot lovin thudi khailan na mitam tak har satna ching fel tu le chanpui tu an ni ti ril rupu khan alo thok thina ma se arei tel tela adu am tel tela atira aril rudik tak po kha alo kalsan thui to hle ni ti chu zelina po chuan a in she chhuak ika in nangma chau in ngai to su inu le ipa ten ilaka hian rin na an ngata sin har sa takin an chom sei lian chi a i dam that le watangai ania i chanpui na mamo tam takan om ringania tia a shil chuan zelina po chu aril ru adang lam ta deuh hlekin a langa a in ngai to fe nuwa chuan in zai po chu arem ti ve ta ni i kai bula chuan lom thu te shilin khale chen a hlutna alo sha thiam lo wang chuan a in chhiril ru hle a ma se tu na chuan midang bial nu ani to a ti buai chhun zom ai chuan chhiana ta na som mai chu ati theito kalau ni ta ni Mr. Inatenu pa po zingbo ruak thiang hi pin an leng chhuaka mun pakhata ches lo khel mek te chu an va endon lai tak chuan i kai chanchin an lo soi mek ani ti chu an va sheta lawyer nen khan mo anin chen dei to alom tuna chuan anaw nen anin ngai zong mole asa thak tak tak ani ti in an lo rel na samaya i kai pa ngai da na pelta eheu nang ni chu inwa man deuh ve ka fanu chung chang in lo soi vel mai mai ani mo adu du chu lo ngai zong sila a hlim chuan atok ani mai alom in lo boi ve angai lo pakhat lani fania pakhat ka fania enge za thlak chu tiin an ches lungte chu avom dar sak veka anin swal boi lo chau nulani chuan an pa chu a ho puita a ka fanu hi e tu man an soi chiat ka phallo ati ho lung lung mai Fenjeshan du project po chuan more abok feldon ta a an script zia te po Mr. Z Khan cha ativet to a filma an ti chwa huna chuan an lar puin an hlok pui hle don ani ma se an be sei lo tak mai in sendu ko chu ruk chwa alo ni tlat maya a leak out lo mai Mr. Z chuan mi lo tir ngalin copyright le tir mai tur chuan contract sign pui alo tum le a Mars animation lam chuan an shat levin shendu ko chu an lo nei fel der to ani pachena le atim te chu an lung oi lo hle a kan king don cheu ti in an lo vo ve na samai an ni lam la chuan thil ti thei jok le lawyer ne tha jok an ni chu anin she chiang bok si a an lo hlau lo na samai si pachena chuan chu contract chu an sign thei lo thu le abuma wangin Mr. Z chu mak ati hle thu ti asoya Ana thok te bula ero chuan lungai lo tur le an hlo te chu an hmu vek tur thua shila tun tum zet chu guangze po a beidongin a hnual roi mai chuti rual chuan pachena do thei zia le tumru zia te chuan a hne hle thung dorte a khan va chola tuma an lo in khartlat uite bula chuan thu in an project boy puite chu a entir ve a an thorim na te a tham ral mai tur chuan a ti thin rim thuta chung le kha te chu pochhia in bolhlo boma chuan a pai dai thui fe kal hnu chuan a in chhir le deuh si a thil pai te chu va chhar le atuma ma se a lo bo vek to ina thlen chuan i ka in hlim takin a lo loma a le kha pai te kha char that sak diamin dokana chuan a lo da khati lai khan apia dewa changin alo thlir reng to alo ni a pai vele khan va charin alo rem fel sak le vekani a thia mang ang chuan guangzi chu beidong mi alo tur chuan alo fui ve char char pachena po ala beidong mai mai lo tlin na mel mu chu har sa hle ma se lo cham thin te bok hi lo tling thin an ni ti hi a hretlat ani ma se poisa anei to bok si lo tuna chuan du thlan tur pakhat che anei ta a in le lo shal mai chu ani kongdang anei to lo ma se arang thei ang bera an in chuan chhuwa san nga langai don ta ani u chuan apa te thil soi chu alo sheve a mundang ai chuan an ina om chu adu ber thu a soya an ina a om thei don lo ani chuan irani ina tal om angen pachena ri ru chu abwai hle a ani chu khoya po om thei mai anga
Mahse uwa ero chu irani bula tir ngei tum chuan a khongai na chu awangin saka mahse ani chuan alo huphur ngang mai han hnial fitlak thak chu a hre bawk si a anin hruai hawt a nge naupang han enkol vel chu ani ang nula senior hulhar lutuk le chimlim bawk si tan chuan a cha kom zok lo em ani uwa bula chuan apa chuan engbuai na nge ani a zawta a buai lutuka ti zawngin alo chang eitur la pakhat ma kol alo nei si lo uwala chu a ril atam tawh ro pui mai si an cha chop ta ringota pachena po dora noodles te in a in hno puar riana mai tura hriat lo awangin an company ah chuan a riak ta ringot mai ani livestream department te an che that em awang chuan franka po chuan a thuam tha sawa chu Mr Konga chuan alo ngai thei vak lo I kai chu a thik hle franka hna chuan kalin marketing department a hlam chha awang le thok tu chen khat te livestream lama a son chen awang chuan awa vui dura ani la chuan livestream te chu an che that em awangin an company in hana poimo tak department an ni mek thu le a tul phat chuan thom that bel zela tum tho in alo chang mia si a buaina ane ni chuan I kai zok chu ti pui mai turin alo chang mak chu chuan Mr Konga chu ati thin rim zual hle a jawi bula chuan livestream department te chu enthli thlai reng tur le thil pakhat po ti swalan nei ni chuan shil shevat tur chuan a cha ta ringot mai ani miani po a hritlang omna wang chuan a ha chiao deuh renga na thaw ero chu a thulh pha du bik chuang der lo a hma a naupang chia deuh anga om kha atum to lova a hna a chau chuan in sor bing ri atum ani jawi chu lokalin puyan ngai le ngai lo te alo zot vel hloma mahse ani ang mi phakar lutuk le chongkam hling nei deuh te chu tuma chuan an lo be thape si lova reipo omdu talo chuan a in thiar fi hlim le ngal anu le apa te tlo pa in I kai chuan zanria te awakil puya guangzia chanchin te an lo zot an zo tak tlata chuan tunlai chu a hna a abuai thei lutuka ti in an project rei takan buai pui to chu ali kau thu te chu a hrilve a apa chuan kha alom naupang lutuk chu nei su kati kha engpo ni se guangzi chu ala naupanga mabak eng takala ne lom beidong du reng su se theina anei ti ka hriani lo cham na hi chu lotlin na kai lo na nia chu hria tren tur ani ti in a poisa nulani ne na an zindun na tura alo khol te chu a tul an manatan I kai chu apeta mia maya ani chuan lo la du lo dona mahse apelui tlat ni dang anglo takin I bo pu angui lup maya a u chuan tunlai hi miani nen hian inin ti thiam lo deuem ni tin alo zota oi omlo e mai tin alo zak deuh inom dan atang hian a hriat vekalom miani la alandan engkem thlak vek boka engei buaina chu I du te chuan shil mai la ka du bok lo a ani chuan ka shil le lo mayang che soila enge nia miani hi chu adang lam nge lom me chetam zok hi chu ven himan ngai thina ani chu harsat na ka to apiang hian kabula lo kalin min pui zok zela amak ve em lom adang lam na chu tiang bak chuan ka soi thiam cha lo ole ka she thiame tuna hian adam thawak lo ania vakalla wa muro damdoi te kha kensakang che au nau nu zara chuan miani mu theina hun thatak anei le ta e kongka chu awakik data peilo dewin miani chuan alo hong ibo a halo ni si kongkhar chu khar le ngal mai atuma ibo la chuan athil ken sakte chu pek nge lo tum bok sia mi patha chu a hne ta lo ibo chu alut lui ta thowa miani chu a chaw hle a khwa lo siklua mai chu ni in tuivot te chuan ibo chuan apang te chu a shruk dai saka khamizan khan ti a in soifia atum chuan khathil kha chu soito su horo alo ti muka ani ro chuan adam doi ken sakte chu ai dan turte a shil zunga mianin a hno chhuale tak ma in a ho san ve ta ani
chuan ei lai chuan ibo chu a hlim lo riawin a pa chuan a hre ve le a nang hi khanu nen khan inin hawim ni a du che ani kha kapa intin nge hriat o zan lai lai a I live stream en pui turin a local pe nia ani chuan intin nge ka ti chuanang alung oi thei bok si lova e lungai su ka fapa I du tak tak ani chuan a hrenge nge turani vakalla I rilru dik tak chu vashil vekang che chuan ei lak lo lai po chungai to lo chuan ibo chu atlan chuak ngala office a chuan kalin miani chu wabia katum ani la chu alo le indu vetlat live stream ani santa daya mase ibo chu miani bula chuan wathu vele in thil soi du pakhat ani thua wa soi live lo en tu zong zong te hma a le na thok kho hma a chuan miani ka du che ti in awa in puang ta ni engdang soi se set lo chuan ibo chuan miani chu awamo a chewa ka hmangai che atile I rui le em ni ai ka omdan kha ka soi fia thiam lo mai zo ka ni min ti buain beng cheng veu thin ma la I thin rima I re dai chuan I re thom a ring dai zo ka ni ka ngai to areng che miani zok po chuan alo 4 plate veta a ka bial nu ni ro o te reng mai ti chuan live stream chu an ti top ta a locks hei hi chu drama nia ataka te khan in lo ti ve runga tangi o achi don mi alovania in chelar vak mayang pathoi ngai zon meu chu irani chuan harsa atingang mai an company chuan harsat na chu an tok ngei maya masi afapa kabula aronda topa naw omtu ka ni ringot ti in a chante bula chuan nirnungin a soinu anu a uamo a cute em kha mianin alo ti vele cute a muthi lai cha hi a thu oi lai le duom lai chu ani mai a har chuan mo zong ang chia a che zok zok rengalom oi ke chu ka thei to thlot lo atile twaka o ti khan hunin mandun tampo le I hmangai ve tel tel mayang apai nei du te chuan I fapa alani don tho tho alom I ka in alo ti ve po in a teu lo mai tuna chuan pasal le fa ti veli ka nei pe lo single tar thakila ni mai alo ti ham ham ani te chuan nangma nau te I nei lovanga pachenan fa ani to thowa adik vel vek ani mai alom mianin alo ti le pek e heu nang ni hi khati zong hlir khan soi su o ati zo cha a khol alo ri uwa alo ni a nu karila tram alo ti le pek kawa ho phot mai ange ka fa pa rila tram tlat mai ti in a hole ngal vut tho si a I kai te chuan an lo nui tho a anin koprem thei mai chu an be sei hle a thei ang to karang chuan ei tur te chu han siam sak ve a uala chuan nu karila tram to nia alo ti ve sek bok si a che zei lo bok nen ai rong bol rungot po chu a hmu nom khop mai pachena po in a fapa chu alo tlo ve a ei tur then khat te alo lei ho engkim in chung kurma mo zong zong te chu alo she khop mai a ei rong po chu a bol chhun zom ta zo kani ani hi chu nu ni po kha alo ko fo bok nen a hne so khop mai irani po in tluklo rim anam ria vina shia a in thlashung ruviau bok ma se u chu engtika nge aron shrai don ti chu azota pachena chuan boya lo fel hleang che o ti in a chhuak zui le ngal dai office a chuan avalet li a be sei lo takin guangzi le mu senate an lo thuwu na shenduli kau chungchanga khan evidence poimo turte an lo la khomani chuta pachena thil khai ho toothbrush te toilet paper vel te chuan an mit ala viau maya ma se ani ero chu alo in soi thiam tlata engemaw thila company hi venri deuh ka du alom nia ma se uwa ama chawin ina om box si a kawa ho to mayange ti in she deuh chuan a chhuak kalna tur dang nei chuang heklo irani ina bok chuan letin eirong te awa bol sak le a athan te chu irani po in lai deuhin alo shuk fai sak uala pek chuan nu zan in chui bula kamuang o ka hlau thina alo ti a irani po in alo rem ti ve mai engkim bual fai thleng chuan a kota chuan a om vekani
Patchen a chuak le chu irani chuan a rukin a zui ta a an company office a lo murenga va hmu chuan a line tak zetani ma se be buai du lovin a hosan le tari Guangzi le musan ate chuan an video trailer viral chu an hanzir chianga chuta chuan phasan tu a om nge ni in an sheta script ti a em ni ang nge dama ya hui ben a zok nge ma se tu ma chu an ring hlel phal si lo chutiang thil an ti du in an ring thei lo bokani pachena po thil chiang lo chu shri lo mai tha an ti boka khatia zanreya a lo lut nu mai te kha enge mu har satna atok ani an ring chenna emo riana anei lo ani an ring ta a ina shal em ni tin an han zong kwala pachana in chu a leitu turin a hnol le sia wangin le thein a lo la om reng ti chu an wa mu chuak ta ni I kai po in pachana fapa chu tun hnaya irani bula a chen thu chu a lo soi ve boka thil om zia te chu an hre chiang ta viau mai a hmasabera chuan tunge phasan tu chu an zon hmu wat chu angai ta ni office a chuan shendu ending tur chu Guangzi a chuan asiam molmola a zo hnu chuan midang ho chuan kalo en chinang ti in an lo dil Guangzi a ero chuan pen drive a hian ka save pota Monday ya pachenan en phosela a tha ang in thokrim si a va ho tor u ti in anau ti ho chu a changa chu pen drive chu phasan tu chuan aruk chwa theinan bom pakhata an vai hmu lai chuan a khunga an hosan ma se pachena pui khan alo va hmu masak an hlau si a musana chuan an project chungchang chu soidun lokadu thu soin pachena chu dor pakhata a chol khotlai puya an office chunga chuan CCTV an kam robok Guangzi an pon lama tangin alo en char chara zan chu arei tel tela pachena chu musana phone khoi reng maya wang chuan angaya thachia lo adopta a ani chuan an thil ti tumte chu a shil ta vekani pachena po in arukin tu emo ber chu alo ring hlel ve tho chu ni in chuta le tu emo chu office a chuan lo lutin pen drive chu alo lata chia maya chu pa lo chuak chu Guangzi a chuan lo manin a han en chiang chu damiana alo ni reng mai a hlau thong lutuk chu damiana atlan chengal ma se pachena nen an vain toka a lo the thlu thuai mai engwangin nge kha thil khai ti in rilruna setin a lo zot ka ti pal pachen hlo kan la regular si lova kain lua man pek tur ka nei lo ani mi poisa apung omin kapuk rengota mi lo thing chen box si a ka pek thei lo chuan tha te min vo box si ka du wang reng pu ani lo ati chuan enga tinge chung te chu min shil ve mai lo ka the angin poisa te chu ka ngai tua mai tur pachen ka ti pal lutuk hetiang hi ka ring phak bik lovani en chin an du ringu te mo ka tia ma se an kal thui ta sia min vau zui box si a hetiang hian ka che tamai ani chutia an buai lai chuan mu se na po lo thleng phei phasan tu moi lo ni a ti in va khoya tum Guangzi an lo dang damiana la chuan pachen du thlan tur ka nei lo wang ani khongai takin min ngai dam ro alo ti ve mol boka ani ero chuan nilove ke angai dam ngot thei ini lo ke chau hi atwar tu kan si lova ke ma zo khi min ngai dam ro hetiang ti ngai khopa ka siam che awang khan in vai in min ngai dam don ya in bo si ka re thei emani alo ti ve thung an vai chuan an ril ru chu an atlang vekani ber ma se pachena zong rilru pui tling ngang ani a omzi om to lova chuan thinrim vakin omzia anei lo ti a hre chiang an project atwan lo em awangin hlo ape mumal theilova damiana la thingtlang atanga in lu alo omve mai ani si a har sat tur zia chu a sha thiam pui tlat Mars animation hola han king don sela thubuai ngai tua chung rungut po kumtam taka ngai don ti a hre chiang box si mu se na ero chu alunga oi thei mai lo alo ang le tun thina Guangzi a chuan ngoi turin alo khap lung oi lo deuh chuan a ho hnu irani mang ang chuan I kai hne na chuan Guangzi te company buai na ber chu azota a
an project a leak out a lo hral tu pawh an thawh pui tho ani awm e tin a lo hrilh fia ani chuan police man tir va sela hetiang copyright case hi chu chinfil mai chi ani lova a rutu la mire thei tak ani bawk si pachen an thu buai siam sak adu lo ani sum le pai tam tak an khaw ral to a pachen a po in a in le lo a zuar mek a sin ani mo ava han don toy tak a in a hral dei te chuan khuya nge nom ta kanga chu iwangai twa deuh ve oi omlo a lai deuh awangin irani chu a office lama chuan a let le vuta pachena chu mu adu thuwa va hril thil ei chungin guangzi chuan na alo thokpa molmola ika in va zom ve in enge an hmalak na te ava zot pachena investor zong kwalina chhuaka a hlotlin chuan kan sia chhowe le mayang alo ti ikai chuan han ti hlim ve chu atum viawa ma se hnalama ti turan nga em awangin reipo in hmuhman lowin guangzi chuan office lama a lesan le ta ni chutianga a hmangai ti an buai em lai chuan ikai po alo thu thluang der bik haulo pui ve thei dan turmol chu alo zong ve ngata pizui chu awa mule Mars Animation le hua company te chu in ti thaviau ma se an kalphung a in anglo hle ti chu a hriani Mars Animation ho che du dan ten om tak chu pizui rilrem zong ani ve haulo ti po a sherukar tin guangzi chu a hnuai thok turin adu hle ti po hria guangzi te company chu tho pui mai tur chuan awangin sakta ni dora chuan pachena chuan irani chu awa hmu a ni reilo te chaw afapa chu ompui le rilok tur chuan awangin ei rong te chu ama in abol sak vek tur thu te awasoya I ini zuarim ni in office a irek thin ti building ti fai tu in a soinia ati ve zaya nia a buaina kan tok dewa poisa kamamo dewa lo male ole kha hei hi ka champa in cha be ni hi rampo na azin bori a alo let le ma chu inom ri thayang alwa man po aman mo thak lo in son lu top mai ru hetiang rengo ta om chu a fel lovania ifa pa po in angai thei lutuk che pachena chuan irani chu alo kwa a kalome ati sup u an hei ka zakania ti in amita lo hup chanchin thar an han sha ve nu chuan script thia te chan dun po chu an thin rim khop maya damianan ban alo thelu ero chu pachena chuan apot cheveka alung ero a cheve viau bok in sum sham shamin khaile fenzi shendu kan pam chulta ani po in fenji zian du kan la boy pui thering alom tang dynasty kan shoot thailo ani po in dynasty dang tam takan la omalom lungai su in pachena kala omania kan tumram chu kan hlen chuak nge yang a han te dapa na thok dang te po chuan chap chungin pachena chu an lo kwa tler ikianga kan om zelang ti in phasan an tum lo sia an shil mol chuti lai chuan meche pakhat lo lang hlolin pizui secretary kania hua lamin in company hi leng turin kan lo som chewani alo ti tanul maya angai nan lo shelo hlom khop mai ibole apa po an lo life dun na samaya apa phur falu tuk chuan alo fak swal le thin walnut pahni in le chuan t-shirt som a free ni mai alo ti le peka t-shirt som in le chuan banbun moi deuh mai a free ang ti zok tur ani reng si a adu danin athil nei te chu alo zwar kwal ve thin ang khop mai chutiang ani chuan an choi deuh reng mai don ani mel hua company chung chu alo ro pui ngang maya an hoi hu hlom mai pizui chuan an project te chu alo en sak den hloma an kut chuak chu tha ati in tho pui po alo du viau chuti rualin hua chu game company an ni a ma se an huang zawin film lampo khoi an tum mek ani an thok ho don ani ero chuan hua headquarter guangzhou lama an kalangai don tlat chu an buaina ber alo ni ta ni midang te chuan har satna an nei lem lo ani mai theya ma se guangzi le pachena ero chu ol sam taka ka theyang tive ngot thei an ni tlat lo guangzi thu thluk na chu apoimo ber ani boka an du ber ani tlat ani
in ngai tua an ngai wang chuan chhana engmah an la pe ngal duh lova in an thlen hnu chuan guangzi chuan I kai chu a ti puya ama chuan pizui chu alo va be masa ti po a hre to ani tunlaya chuan pizui te ang investor tha hi chu an wang to sin engpo ni se thu thu ani mai ti in I kai chuan angai dan te chu tlang takin a hrila anom sang don ani chuan enge an ma huna lo thleng don a hriat lova a hu phur ruvel hle ti chu lang reng mai pachena po aril ru alo ha ve hle a irani chu abula kal tura so mai te adu rum vanei thak takin irani ho tur chu awa mu hlawa vati dingin naktuk chu amusement park a ualen chwa puila ti inawa som atuka chuan an pa fa chuan an lo ngak rana a hnu deuh chuan irani chu in tuam burin alo kal ve ta an ni pa fa la chuan an lo hai chiang kher mai a in chei dan te chu an lo nui khia khi a roller coaster a an chuan dun lai chuan pachena chuan a hlau hle a irani ero chu nuam alo tin a samai rose par pek atum po chu angai na a om bo lo pek na hun tha chu a mu thina ma se a pengam ngang lovani a thlau pal dai le ngala u chuan apa te chu thla alak saka an vai chuan an selfie ho bok uwa angai sak zia a hmu te chuan irani laka chuan pachena chu alom hle a kartin chhuak ho theila anuam viawang ti pa in rose par chu pe katum u ka ma se irani chuan kan pahni in kar hi chu thian ang hian top jok sela a tha ka ti ke chu pasal neya fanei vel hi ka hlau rewani club kalte nuam ko ti box sia a buai thak e u anu ni tur chuan a ka in ring zo cha lo nu mo phurna vel hi ka zo lowang a lo tinul si a ka hre thiam alawm ti in apang parken lai po chu ada bo le ta zoka a par po a tril zo chep to ani irani po a thu soi chuan atinuam lo ve thowa an thala khote chu a han en le thina a thole hok thin ika in zu in puya alo som ve te mi ala an va in mu I kai chuan aril ru ha na te chu alo shila oi chuti chu zelina angbok kha ani le ang ti hlau chiang mai nilove ani nen kha chuan kanin rem lo shim shima kar hlat wang chau po ani lo ani nang pachena na shilve to chem ai ani engtin nge omzeli tum voina khan pa ka kan kala engenge mo chu asoya ma se ka har sat na bok kha ka hnele talawani ka sak lutuka engenge mo ka soinol mai atile ta idu zong tak mi tonga lau thon na wang runga chuan chan to lote guangzawa akal dai phei chuan engtin nge iti to ang irani chuan pachena te ni na an hun man ho to te chu a chui kira ka hnar vek to boxia va in chhir le vel chu a za thlak e a hun thak a nei le karel rudik tak chu kala shil ve ma na ngai zung kanin ngai viawang ma se in chhir na tur om love ti in ama le ama chu a in hnem pa a in na sa talutuk chu a chat thlader mai pachena chuan alo phone I ka in alo lak sak ngai ventur chuan pachena chu alo kalwata a hnu fe a chuan irani po chu alo hara pachena a hmu chuan alo beng engwangin nge guangzawa in kal tur engma min shil lova ni lengin kan om ho kha min shil ve mai tur alom nang hi enga tinge hetia ibeidon mai ni kazam lutukin khati khan ka soi phong phong ani kha ka kalsun don te khan min dan ve mai tur ania enga tinge a tha lom iti ringot sel ole ibula om hi ka du ani ti kha ka du a ma se ka zaka kazam boxi ka tingam ngang lawani kha chung ko hlim takle in nga na tlak tur mi pa hi ka mamosin mal taka ka omlain ka hring nuna I lo luta ka hmangai ta che ani ma se min kalsan le mayang ti hi ka hlawani u an anwata min lo du lo le ta se min chen le mai don si a enga tinge guangzawa kalitum min ngai to mi alovem ni ti in a chapta chiam mai pachena lombok si ti ngai na shelo chuan
zungbun alo bun tir ta ringota mi cha lai ya han in propose top mai chu adang dai ve khop mai anin kwa ta wanga I kai po in an pia deuh atang chuan alo thlir renga alo ni ver pizui chu a hmu du thua va shila guangzi po in pizui chu hmu a du thua lo shil ve bawk a hrang ve chuan hmu tum ta ni dor pakhata chuan pizui chuan I kai chu alo ngaka I ka ke chu mitlang tak mai kania ka thil soi wang hian I thin rimin min hoviau mai thei ma se poi ka ti lem lo guangzi hi danglo la ka du khop mai pizu lungai su keipo in guangzi hi a hna a chau in focusin guangzawa chuan kalngei sela ka du alom ani hlau thongem o siaplo chuan ma se guangzi hi ka hmangaya a hma khwa le a dream te ti puitlin tir hi ka du ani in kwa betereng in ngai zon na chu a cheol samzo kalom tin nangma a hian rin na ka nghatlat ani ma se irin anglo ni lo taila isha tangin guangzi hi chu reilo te kar le ka po azuna wai wang na chi ani bok si a I kai chu anuya ni e a chhelawa lom ma se chulama chuan ka hlau thong lo a hma chuan ka Abialpa te duang angin ka om zela chan ka hlawa ka thei to pin anma ni ti lom tum rengin ka man hlel thin ma se chu chuan omzia alo nei tak lo ti ka hre chuak to ani midik tak kan ton chuan kan tan engma hlau thon tur alo om lo guangzia ka ton hnu hian mani in rin tok na min pe thiam ma keima hi hlutak le chhelo tak anga min in ngai tir thei tlatani chu wang chuan lo om sang ri po ni la lo thon na emo malam huna kanin kar a chhia ti mo karing me alo karing tok mani kanin kar po hi a tha zelang chutia rei tak anti ti zo hnu chuan pizui chuan a ho santa a khatia anin biak lai khan an bul loka do kana khan guangzia kha alo thove renga an thu soi te po alo shevek ani atira kha chuan guangzawa khan kalkatum lova ma se thu soi te khan chakna min pe ni itan mi parin tlak le in nga na tlak ni tura in cher sham hi ka du a ka kal nge yang chuan hei hi entir che ka du bok ani kar hlat na hian kan in kara enghar sat na ma min thlen theilo ti hi ti in guangzia chuan a thutluk na chu I kai hne na chuan a shil ve ta a angai zong masa jok nen khan kar hlat na awangin buaina tam takan toka anin then chan te zinga pakhat ani ma se tu na kar hlat na bok chuan engi alo thlen le ta kang le apoimo ber chu kar hla emo hlalo emo rin omna hi ani a chu ba ka chuan in biak tam te le in ngai sak ton na te hi ani bok chung zong lo om tir tu po chu mangai na tho chu ani soilok mi halovin guangzi chu lo ho thu ta cheng thina abikin I kai pian chama chuan nge ani mai chumi tan chuan a hna te po alo thoklok mai thina ni mishing te hian kan du na chuan hun hi kan lo nei thei viau sela lo ni pachena le a thian te po an thorim na chu mal som ni in an film thar chu box office a number 1 hawin mars animation an ma ni bum tu te chu an le pel ta ni an hlim hle a kan hlo tling ta kan hausa don kan chak ta e kan du thu sam te alo thleng dik ta ti in an au chel chul hlom mai guangzi chuan an project thar tur chu a han en china kan project hi kan buai pui le anga a hlotlin ma chuan kan siam thale zel mayang chu ti in beidong lo turin a fui thar le so sawa hwa lam po in na tho sen lo tho tir tur an lo nei boka an company po in hlotlin na kong a zo chhota zele esilama ve thung chuan I kai chu director alo kai sang to a Mr Konga po in kapi ati alo ngai ta ti turte a shil zai to mai ani I kai pian cham chu alo her chuak le ta a guangzi an lo texin alo ho thei don lova present ro chu alo thon thu alo shil raidu ngai reng lo I rani po tuna chuan arai par ve talwa maya pachena po in adwat vel khop mai I bole miani te chu SC a khan an thok chhun zom zela
livestream te an nei dun thin nula ni le pa in ate ero chu zin kho thon tumin an lo inbua sai ve mek thunga a chung te an buai hlom em awang chuan I kai chuan a pian cham chu ama chawin dor te a khan chawlin a hmanga uite kha ei tura pe ve bawk be se lo takin guangzi chu abula chuan alo thu ve a kalo ho man lowang ti in alo ti der vel mai mai alo ni a guangzi a be se lo taka a pian cham lumpui tura alo ho chuan I kai po atilim hle guangzi chuan I ka engtia propose nge ilo dream thin ti na zota kalau ngai to em ngai mi alo ma se ke chu ro pui tak le mitam tak mu a hanin propose vel hi ka ngai na lem lo simple deuh ni se kan pahni a ril ru hi apoi mo ber zo ka ti na lo chang Coca-Cola a in lai ami a chin chu guangzi chuan lo la chhuakin I kai chu abun tira hei hi chu en chin na mai mai ani hi nakina zungbun tak tak chu kala pe ang che ti in I kai chu akaya ni hliap sen ngei mai kha khum chungin ra sur hnuaya chuan an hmalam huna an du thu sam te soin lim takin an in lam chu panin an ho ta ni a top le ta e ole khati zong kha tunjum drama chuan alo ni le ta a hmor kan lo bok fel le ta abula changa atop thlenga milo en sak chang chang thin tu te chunga khan lom thu kan soinon le a kan video thara dam takin kan in hmole chho don nia